Awle, thlirtute inzavain vawiin pawl tlak thla, December ni 20 kum 2025 inrinni ah hian chibai kan buk cheu ni. Tun tum kan video ah chuan Aizawl zar kawt pheia thar pahnih insu kha a video kan thlir ang a, hei a awareness lam hawiin kan sawi zui dawn a ni. Chumi video te kan thlir hma chuan Pi Lalriliani kum 82 Aizawl zar kawt chu tukin zing lamah a boral. Pi Lalriliani kum 82 hi Mizoram Chief Minister tum nga zet mai lo ni tawh. Chief Minister hlui Pu Lalthanhawla nupui a ni a. Tukin zing December ni 20 kum 2025 inrinni tukthuan eikham darkaw velah khan Pi Riliani kum 82 hi Ebenezer Hospital Aizawlah a boral a ni. A ruang hi zan inah lumen a ni ang a. Naktuk December ni 21 kum 2025 Pathianni chawhnu lam Dar khatah Aizawl Zarkawt Kohhran Hall-ah vui liam a ni ang. Pu Lalthan Hall-a leh Pi Rilea ni te hian fa pahnih neiin an fapa hi an lo sun tawh a ni. Hun rei tawh tak atang khan Pi Rilea ni hi chak lohna leh dam lohna ten a tlak bawk a. In lamah te in enkawlin tin doctor tha te pawh pan an ni a. Hospital lamah te pawh enkawl niin vanduai thlak takin tukin zing lamah tiang hian a boral zui ta a ni. A pawhin a vanduai thlak hle mai a, Mizoram Chief Minister Pu Lalthanhawla tum nga zet mai Chief Minister seat lo luah tawh nupui a ni a. Pu Lalthanhawla larna leh a tlinna te tin a ropuina phenah hian Pi Lalriliani hi a ki pawimawh ber a ni kan ti lo thei lo vang a, mipa ropuina phenah hian hmeichhia an awm zel an tih hi anni nupa hian an ti lang chiang hle niin Zoram mipuite pawn kan hria ang. Tichuan Pi Riliani a borang boral chungchangah hian Zoram milar te leh tin kan politician lar tak tak te pawn an ui thu social media platform hrang hrangah te an ziak hlawm a ni. Keini channel lam pawn kan ui tak zet a, eng pawh ni sela he lei aia nuam zawk kan Pathian ang chhung nuamah chawl turin keini chuan kan thlah liam ta a. A kalsan tak te kan Lalpa Pathian engkim ti thei chuan thlamuanin awmpui se tiin duhsakna kan hlan a ni e. Awle tunah chuan nizan lama Aizawl Zarkawt pheia Thar insu video kan thlir ang a, tichuan awareness lam hawiin kan sawi zui leh dawn ni. A insu nasa. An tlan chak a ni. Awle kha video kha mi tam tak chuan kan lo hmuin kan lo thlir tawh a rinawm a, a rapthlak hle mai a kha thar pakhat zawk phei chu tiang khan a let deuh hut mai a ni a, a tu zawk nge thiam a thiam lo tih chu keini lam chuan kan sawi ngawt thei lo va. Eng angin nge an kal zel thubuai hla buaiah te an la em tih pawh hriatna kan nei lem lo a ni. Chutih rual chuan thubuai hla buaiah te an la zui a nih phei chuanin thar pakhat zawk a khawi zawk zawk emaw kha chuan an thiam lo ngei dawn a, anmahni in enkawlna piah lamah lirthei siam te khatiang chi kha an tul dawn a ni a. Tin, hliamna an awm em tih te pawh chiang taka hriatna kan nei lova kan chhui zui lem lo bawk a ni. Heta tang hian eng eng emaw sawi zui kan duat tawi tehin. Ni e, kan ram hi kan hria a, kan sawi fo tawh thin a. Hei kawng a that tawk lo zia te, a zim zia te, tin mihring te nena kawng intawm kan nih zia te pawh nasa takin keini channel lam chuan kan lo sawi tawh thin a. Fimkhur a tul zia te pawh kan thiam ang tawkin kan sawi ve thin a ni. Amaherawh chu kan ramah hian lirthei khalhtute hian chak taka tlan hi nuam kan ti ngang ni tur a ni. Nunna tana hlauhawm zia te, midang tawrhna thlen theitu a nih zia te hre reng chung si hianin tiang hian duhthawh takin ramhuai speed in kan lim a, kan tlan puat puat mai chu a ni a. Heng hmanhmawh bak lenga ramhuai speed a kan tlanna hian kan tum ram min thlen lo fo thin a, thihna ko tlangah min thlen fo va, chhungkhat laina te mittui a ko chhuak a sum leh pai tam tak sen ral a ngai thin a ni a. Chu chu Mizorama thil thleng cham chi chu a ni mai si a, kan sawi viau a, mahse awmzia tak tak chu a nei hlei thei lo niin a lang a, amaherawh chu heng a nih avanga sawi lo tur ngawt erawh chu kan niin a lang chuang lo a ni. Engpawh ni sela ni e thar hi lirthei man to tak mai a ni a, a mahse a man to ang hu erawh hi chuan keimah lamah chuan chuan nuam fahranin kan hre lo a, duh ai hian a khawng mah mah te hian ka hre ve deuh hlek a ni. Engpawh ni sela ni e, thar te chu a man a to vang hianin a nei pha te pawh hi an induh deuh larin an chapo thin tih an sawi te pawh hi a dik thawkhat viau awm e. Engpawh ni sela ni e tiang khanin a intihpalhna te an thleng ta a ni a. Amaherawhchu kan sawi tak angin inhliam khati ang chi kha kan han ngaihven lem lo a ni a. Ni tun tumah hian sawi leh tarlan hram kan duh chu hei kan ram kawng te hi a zim a, a chep a, a chhe em em mai bawk thin a. Tah chuanin lirthei kan han neih hian engti zia emaw ni kan tlan puat puat a, kan lim puat puat a, kan kawng zawh lai hi midangin an zawh ve a, min tawk tur zawngin rawn tlan an awm ve reng thei a. He mai bakah hian mihring te pawn min tawngpui bawk a, tin mihring te hian kan rin loh tawpin kawng an kan thut thei bawk tih lai te pawh hi hre lo fe fe hi kan awm niin a lang a. Chuvang chuanin lirthei chak taka kan khalh avanga inthunun zo ta lova chhiatna thlen ta hi a tam em em mai a. A nihna chuan kan ram lirthei che sualna za sawmriat chho vel hi chu ka rin danin rui emaw tin fimkhur lo a khalh emaw tin tlan chak luat tukna avanga vanduaina thleng niin kan hria a. Ah vanduai vang liau liau ang chi te chu awm theihna meuh ang a, amaherawh chu vanduai vang liau liau a che sualna thleng erawh hi chu kut tanga thliah tham lek hi Mizoram chhungah kum khat chhungin a thleng hial tura keimah lamah chuan kan ngai ve deuh hlek thin a ni. A nihna chuan hei kuari kan tih zawnah te tin kawng chhiatna lai tak tak ang chi te hian lirthei intipalh insu chhiatna lian tham tak thleng ta ang hi khuarel thilina a rawn thlen a nih loh hi chuanin mihringina kan fimkhur lo leh eng emaw vanga thleng hi sawi tura lawih a awm reng reng lo a ni. Chutiang chu kan dinhmun a ni a, amaherawh chu kan rama chetsualna tam zawk te chu tlema kawngpui mar lai emaw mam tha lai deuh duh tawka han phit zit theihna hmunah hianin tiang hi a thleng a ni chawk mai a. Heti lai hi chu kan ram mipuite lirthei khalhtute kan fimkhur a tul a. Hei hi kan inben harh a tul tawh khawpin kan hria a ni. A nihna chuan kan sawi fo thin a, tun tumah pawh hian sawi nawn leh kan duh a. Heng chetsualna a lo thlen hianin lirthei a chhiat a, siam man a to chu thuhran ni sela, kan nunna ngei tan pawn a hlauhawm a, nunna chan phah pawh kan tam em em tawh a ni. Chutih rual chuanin keini fimkhur lo leh kan tlan chak luat tuk hi mahni chauhin kan tuar lo tlat thin a, midangin a zar an zo thin lai tak te hi a pawi em em chu a ni a. Kan thiam pan a ti a, tunlai lirthei chu an tlan chak lutuk a, fimkhur tur a intih pawn awmzia nei lova, han hau ila a pawh leh a thin ur urah hian an tang si thin a, vanduaina han tawk sela kan tanpui leh lo thei thin si lo tiin a sawi a. A chang hi chuanin thu awi lo taka ngen chhuah chak tak tak a lim a, ramhuai speed a tlan khu rum rum, vaivutin a um zui luai luai ho te hi chu an chetsual chang hianin, Tanpui tlak lovah ngai a tanpui loh tawp mai hi chak chang ka nei thin tiin a sawi. Amaherawh chu Mizo kan nih chhungin tanpui ngaite tanpui erawh chu kan ko va tla, kan tih ngei ngei tur a ni tlat si a ni. Chuvang chuanin tun tumah in sawi kan tum tak zawk chu lirthei khalhtute kan fimkhur a van tul teh lul em tih lai hi a ni a. A nihna chuan kan sawi fo mai tun tumah pawh sawi leh kan duh chu lirthei kan khalh hian Rilru nu phelh phulh thin urna nasa tak emaw khatiang chi helh kam lian lutuk nei ang chi ten lirthei khalh loh hram hram tur a ni a, tin rui nei chunga khalh hi a him lo leh zual a, hemi phei chu driver ten kan tih loh tawp tur a ni a, mipui vantlang phur ang chi kan ni a nih phei chuan hei chu tih loh tawp tur a ni. Chutiang. Ti thin driver rui chunga a sumo emaw lirthei kha tiang service chi te khalh kan hria nih phei chuan thuneitu sang zawka thlen hi mipui te pawn kan bat a ni. Tin hei mai piah lamah hian mipui phur chi ni lem lo a truck kan tih te eng lirthei amawni chi hrang hrang ang chi khalh kan nih pawn hetiang kan tlan chak leh kan fimkhur tawk lohna avang hian keimahni leh lirtheiin a tawrh A tawrh piah lamah hianin hetah midang tan harsatna chhiatna thihna thleng pawn kan thlen thei a ni tih lai hi kan hriat a tul a. Tah chuan mipui tana service kan ni emaw ni lo emaw khatiang chi zawng zawngah kan fimkhur, kan zavai kan fimkhur hi a tul em em a ni tih lai hi kan hriat thar atan duhawm hlein kan hriat tun tumah hian kan sawi belh teh teuh a ni. Vawikhat chu Zema bawk bul lawkah Venglai ram an tih mai thinah khuanin R one five leh Sumo insu hi ka buaipui ve tawh a. Chutah chuan kawng zawl phei lai deuhah khuan R one five kha a chak a chak mang tarah hian a rawn tlan a, kan thlir vang vang mai a. A van chak teh reng em aw kan ti a, kawi a liam chiai ri rawp mai hi kan hria a. Tah chuan a bula pitar pahnih tlan chhuak hi kan hmu nghal bawk a. Hmanhmawh bak lengin kan han tlan chho va. Kan han thlen thlak kan han thlen chhoh nak chuan sumo hi kawng sir deuh hlekah hian a lo ding a hemi metal rod rawn rap tu a ke pawh kha a nih na chuan metal sir deuh hlekah hian a ding tawh zawk a ni driver pawn a lo sawi a a rawn tlan chak kha ka hmu a ka theih tawpin side ka lo la nghal a ti a chutiang chung chuan driver side lamah khan a va su nghek mai a chuan a mi phur zawk khanin Ih sumo kha a thlawh kan phei dawr mai a metal ah hian a lo thar reng mai a chuan a piah deuh hlek hlam khat velah hianin umm eng nge rider ih R one five khalh tu kha a lo thar reng mai bawk a kan va buaipui nawk nawk a tiang khanin. Ah mahse Pathian khawngaihna a zarh hliamna lutuk khan tuar lova kan han bawi sawm nawk nawk a, tichuan an rawn har ve leh mai a ni a. Chu kan sawi tum tak zawk chu khangte pawh kha an tlan chak lutuk a ni. Kawngkawiah khan lirthei Kha kawng rawn zawh ve tu khan awm a, inhmu thut thei an ni a, tah chuanin thunun theih loh khawp, mahni pawn an thunun zawh loh khawpin an tlan tihna a ni a, an vanne siamin thihna em a thleng lo zawk a ni a, vanduai chunga thleng ni ngat phei se chu thihna rapthlak tak thlen theih a ni tlat mai ni. An mahni mai kha a ni lova, a nihna chuan khatiang thil avang khanin hetah An va sut palh lir thei khan enge driver te khami a harsatna nei nervous deuh hlek an nih phei chuanin chhiatna lian zawk thlen thei thil tam tak kha a awm tlat mai a ni. Hengah hian kan fimkhur a tul tak zetin zetin kan hria a, hei hmanni deuh ni kum a ni tain kan hria report kan rawn siam pakhatah phei chuanin a tlan chak lutuk a kawngkawiah a inelh thlu a, kawng thlang lamah khan an liam zui ta a ni. Tikhan thihna rapthlak tak a thleng. Hetiang chi kan ramah tam em em tawh mai a, mitin mai te a bik takin lirthei khalhtute hemi kawngah hian i fimkhur ang u tih hi kan sawi thar lawm lawm duh a. Tichuanin pakhat kan sawi leh duh chu mipuite pawh kawngpui zawhtute pawh kan fimkhur a tul hle mai. Khawpui chhung lirthei tamna piah lamah kar kawngah ngei ngei pawh hianin lirthei thawm kan hria nih chuan lirthei nena inhlat thei ang ber turin kawng kenna chang kan hria tih a tul hlein kan hria a. Mi thenkhat chuan kawng ken te hi kan hreh lutuk a, metal han chhuahsan, black top han chhuahsan te hi kan hreh em em thin. Chuvang chuanin ah kan him tlan zawkna tur tan i hreh lo vang u, metal road piah lamah pawh tiangah khan hmun rem zawkah te kawng lo ken mai thin hi i ching ang u. Chu chu kan him tlanna tur a ni tih lai hi kan sawi duh a. Tah chuanin kan fimkhur lo leh kan ngen avang hian tum loh tawp thil a thleng thei a ni tih lai kan sawi duh. Tin, Aizawl khawpuiah a bik takin mipui kan tam chu thuhran ni sela, lirthei hlau lo tak tak hi kan awm a, lirtheiin a tai a, a hnawl palh tak pawh kan awm nawk mai. Hemi kawngah hian kan him tlan zawk nan mite tan harsatna dang a thlen lohna tur atan mitinte fimkhur ila tichuanin lirthei hlauhna chang te pawh hi hria ila kawngpui kan zawh chungchangah pawh hianin fimkhur ila lirthei thawm kan hria nih chuanin lirthei a hlauhawmzia te hria in kawng ken thiam hram hram te heti lai hi tihna chang hria ila lirthei khalh tute tana himna kan thlen bakah mahni tan himna kawng kan sial zel a ni tih hi i hre thar teh ang u kan ti a ni. Awle zanin atan chuan in zavai mutui mang tha tiin ka thlah vek mai ang che u mang tha u le.